Awle tunah hianin hei Chawsap rawnga building ah kan awm mek a, chuanin he tilai hian in hmunga Sweet Muffin kan co-sponsors partner ah kan leng lut ve leh dawn a ni. Hei hi an awmna hi fourth floor a ni a, a chung ber kha a ni mai. Aw chuan kan han chho ang umm. Hei hmuh ang hianin ah sweet muffin a ni a heti lai hi aw hei hi a ni a hei heti laiah hianin hei Ongol's IV te a awm a heti laiah tak hianin chuanin a neitunu hi a awm em kan en kan zawng ang a maw kan zawng vel dawn a ni in awm em eee in awm maw ih kan rawn leng dawn a len theih tiraw e saw kan nu lo awm reng a ni saw. Melo i lo awm reng mai. Melo! Melo! Kul teh. Kawh va va lut thin ang. Oi Melo i lo awm reng mai a. Enge i lo tih a? Hei i fate kawr tur te an. Ehe. Dattengin a tun tum hi kan rawn ti vel mai mai a. Hei hetah hian naupang thawmhnaw nihna angin kan nu ngei hianin Meloi hianin a neitu nuin maw Umami khanin ti se a ti a tawngkam ka thiam lo e a tia. Chuvang chuan amah hi kan review tir thuak thuak dawn i, a leina ber a nia thawmhnaw. Chuvang chuanin rei vak lo kan han chelh dawn i, i enge tilai hianin i lei thin ta a, enge tam ber a awm kim viau em? Aw, newborn atanga kum nga kum ruk vel thleng a nia, mahse a lian hi chu an nei stock tam lutuk lo a, mahse a te ho bik aw, zero chu. Ang kha maw? Ka hriat sual lo chu hei naupang thawmhnaw chi hrang hrang quality tha a tlawm em? Aw tlawm. Aw a tlawm bawk a, quality tha tlawm kan duh vek. A tlawm bawk a chuan naupa naupuan te maw newborn naupianghlim naupuan te tih vel te kha Elena-i pian te pawh han ta tang hian ka chah vek ta. Hetiang ho hi eng nge? Chuan hei tiang ho te hi muslin englo ania naute tuamna ania maw tha hlawm tawp hei hi. A hma pawn IG ah khan min rawn zawh nasat em kha hei tah heta mi vek hi ka lei a ni ta chuan an lukham te tiang ho zawng zawng hei pillow hetiang te pawh kha min rawn zawt thin in awm a chu chu hei aw tiang te hi an nei vek an mahni hian in an nei Chuan maw leh lawk kan sawi tak tak hmain kan ti zung zung tho anga kan ti tak tak hmain englo ih Anni hianin Sweet Muffin e kha engrave, engrave by Sweet Muffin an nei a, chu chu enge kan tih chuan heti lai mi ang hi an siam thei ni maw heti lai mi ang hi. Ih kha kan talk show ah pawh in lo hriat dan tur chuanin kan pek ziah kha anmahni lem chuanna te thing thingin an kher a, aw thing kher lem chuanna ang chi kha an siam thei a, ah tunlaiah chuan an duh phian a ni kan guest te ho phei chuan lawm thei lutuk a special guest te an ngai hlu a anmahni lem chuanna. Chuan kan let leh tawng heti lampang hi enge le naupang pheikhawk lampang hi en lawk ila e aw. Helai lo focus lawk hei hi naupuan ho chu ania maw muslin naupuan ho hei pawh hi tha hlawm lutuk hei hi nau Tun tum chu nu nu ho tan bik a ni aw nu ho fanei hlim te fanei hlim lo te hang ho tan khan a ni chuan hei lampangah hian e mawi tuk aw It's my first birthday tih a ni. It's my first birthday a nia chuanin ih heti lai heti lai hian la leh lawk teh tih zung zung a ngai thung a. Chuang hei hei naute pheikhawk cute deuh deuh maw? Cute hlawm tawp ta ni chu. Hei lamah pawh hian hei cute deuh ka hmu a hei. Hei zah man vel nge niang? Hei hi zaruk. E a va tha ve a quality tha bawk a. A quality tha bawk a zaruk ho hei hei tiang chapal te pawh hi zaruk vek. Eh a ri thei vel alo umm chuan hei lampang hi enge le? Hei hi zero brand ho an ni ta chuan zero brand hi chu a lar ve a chuan a tlawm bawk a ih hak a nuam bawk a hei te hi zathum sawmli panga a set hian Eh va tha ve set vekin maw umm an mahni hrim hrim hi an thil rem fel fai an thil rem dan vel hi fel fai ka tia tin ah a quality hi tha tih hi hriat ngawih ngawih mai a ni. Hei te hi muslin hanky kan ti mai a, hei te hi ka hmang nasa tawp a keimah pawn naute hnap hruk nan te an chil thlir hruk nan te. Kei pawn ka hmang nasa, kan naute nei hmasak ber khan maw bei ve nasa thin lo hei hi maw hmang ve nasa bip tiin ka hre thin. Hetah mawza te thleng hi. Heti lai in la lawk te an nalh khawp mai, ti lai te in nalh khawp mai hei leather maw hei hi inzam an nge sangkhat zahnih lek a ni a pan tha ve. Naupang thawmhnaw te naupang englo te hi ih chuan eng nge heti lai mi hi i lei ti lai mi hi Matthew a i lei sak tawh em? Aw Matthew a pawh ka dawr ziah tah hian. E ani chu chuan eng nge Chuan ka kal angai. Ka kal angai a. Mithiwa ka hruai angai. Aw i kal hmain hetah hian lo kal lawk teh i kal hmain a tawp nan enge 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 naupang nu tana enge cha duh i neih sweet muffin ah hianin enge ah i experience atangin i lei thin ta a. Kei chuan sawi dawn ila ka lei khat ta. Sweet muffin Instagram ah khan an awm a in lo follow theuh ang a sweet muffin kids wear tih khanin. Chuanin an quality a tha em em a mahse an quality a a tlawm a mahse an quality hi a tha engtia ka sawi ang a tlawm Belhchian a dawl. Aw belhchian a dawl tho a ni ih man tlawm lutuk tih vel ang kha hei a thenah chuanin man tlawm tute kha ngaihthat lohna eng nge quality chhiang a tih na te kha a awm ve thin a mahse hei chu a quality tha tho bawk si tlawm tho bawk si an hre chiang ang a dawr nasa ho chuan maw. Chuan kan nu chu kal chiah a, tunah hian Faki bulah kan hlan chhawng ang mic hi aw, Faki bulah kan hlan chhawng ang. Ih tlem azawng min hrilhfiah ve ngai ni. Hetah aw aw kan tih bang kha aw Faki kawl teh le. Heti lai mi hi Eng ang kum rual nge ni ta le heti lai mi hi? Heng hi maw kum hnih kum thum vel atangin an ha thei tlangpui ta kum sarih kum riat a thenah hian a awm ta. Christmas lai ten discount in nei ngai em? Aw discount hi chu a kan kalpui deuh reng. A van tha em aw. Chuanin ni leh products hi aw thawmhnaw hrim hrim te pheikhawk eng nge tunah hianin i lak thar tur te in nei em? Aw pre-order hi kan la nasa maw? Pre-order bakah hian stock tlem kan pre-order ho ami kha kan la tel bawk a. Bungrua chu tlem tlem hian a rawn thleng bawk a. Chuanin Christmas dawnah te engtin nge i in buatsaih dawn? Tilaiah hianin discount runpui te in kalpui ve dawn em? Umm winter i lampang hi kan Keimahni hian kan kut dam ah hian kan dah tha ta maw? Chung chu kan lak hunah kan discount leh bawk ang a. E, I see, I see. Chuan he lampangah hian min han hruai lawk teh. Hei a nuam mai si a. Chuanin ka sawi sual lo chuan he he lamah hianin i a pian chiah sawiin nangmahni dawr tho awm tiraw? Puitling. Puitling bik maw? Aw, puitling bik. Duh leh a tul chuan kan en zuai ang a tiraw? Heti lai hi en leh lawk ila hei indoor decoration hi a hrim hrimin mit a lak a tia hei a setting hi maw? Hei tu ti nge ni reng reng a? Hei chu Umami idea. Eh, Umami idea vek maw. Hei thawmhnaw pawh tlem a tlem a kum inzat thleng inkawl inkawl dan hi kum chuti tanga chuti chumi thleng. A nei kim ang zawng chuan kum ruk vel ang hi chu a awm tha maw. Mahse a lian lampang hi chu zeuh chauh angin kan nei. Eh, a kum upa pawl chu kum ruk. Um, a nih chu. Tiang ho kha chu stock a awm tha. Hei tiang te pawhin nalh viau a ni. In lo bel chiang dawn ni an ni hi an rush em em mai a. Hei heti en ang hi ni lo a. An lo ti ruak vek a ni kan kal dawn e ka tih kan hrilh a maw. Chuvang chuanin an lo in ih customer pawh an lo block vek a ni. Chuan he lampangah hian bag te te pawh a awm a, heng te engzat man nge ang eh Faki? Khang kha zathum. Zathum lek maw? Hei tha viau a ni. Changkang tawp zathum vek bag lem hei maw ih englo hi bag hi khaw maw an king chhin teh han ak chhin lawk teh a. Ka ak tawk lo ang. Khaw maw lawk ak thei mai thei sin. Ak thei lo ang ni. Tikhan i kut lehlam chauh khanin aw hei ti hianin hei hei nau in hruai hunah pawh thi in ah sak thei dawn a ni. A rem chang tuk maw preschool te an kal tawng a nau hruai hunah pawh a rem maw hei ti hian a rem lutuk a ni. Engtin mipa pawn nau ka lo hruai ve thin ta kei pawh hi hei hei maw a rem lutuk tia tih nan hian a rem bik a ni. Chu chu khan sawi ve duh hrim hrim a ni chu. Chuan dawr lehlamah chuanin Ah han kal leh thuak ila ni lampang ih puitling deuh hlek ania aw kan ti thuak thuak ang zauh teh aw sawtah sawn eitu nu awm a saw biru a saw aw saw ti lai saw an sawi vel aw tunah hianin ah he lampang a bul chiah khanin puitling. Sweet muffin kids wear ni tawh loin. Sweet muffin closet. Aw, sweet muffin closet angin he lamah hianin dawr hran an nei a ni. Hei puitling pheikhawk chi hrang hrang a awm a, he lamah pawh hianin engzah nge ni ve hlawm eng awi? Sangkhat zaruk. A van tha em. Eh, chuanin he ti lamah hian hei thawmhnaw heng ho hi engzah nge ni ve? Sangkhat zahnih te. Heng ho phei hi chu kan discount tawh maw? Eh, discount tawh hei. In lo hmuh chian duh takin. Umm a tha dawn lutuk chuan nalh tak tak a awm ni khawi maw lawk a ngaih hi lo king eh fakir lo king lawk teh hei ka rawn ti lang zel ang aw hei hei a mawi hlawm khawp mai a puan hi hak a nuam dawn tih a chiang reng umm hei kan ti vek a hei hetah hian kamis te a awm a Khang kha suit aw suit maw e suit pawh hei tilai mi eh sorry. Heti lai mi suit a ni aw hei suit a nalh khawp mai kan nu ka lei sak nghal mai dawn mi lo hei jeans te pawh an nei a ni aw hei jeans e khai a van in thawmhnaw ho hi a nalh tho sia tlawm tho sia tih vel a ni aw he lampangah hian slipper pawh a awm a hei han la kual thuak thuak la. Rawn pan ve tawp phawt mai ro chuan a chiang berin ka hria. Aw, in pan loh chuanin a takah lo chuanin hmuh fiah a har a, chuvang chuanin in rawn pan theih kha kan duh cheu ni. An ni hi kan sawi tawh ang khanin chaw sap rawnga aah building fourth floor ah an awm a, sawi tawh ang khanin aah Christmas room puiah te pawh discount an nei dawn a, tunah te pawh discount a awm nual a, tin, Ahh parking a awm tha a inhnuaiah motor pawh nei ula parking a awm tha two wheeler pawh parking a awm a tih kha ni se sweet muffin bik hi chu kan duh tawk phawt ang a hmun dangah kal lehna tur kan nei sia khati zawng kha ni phawt mai teh se aw umm.